Bai vek ule wen chu I thil thadeu kan zirang nge comment tu te zinga khanin saron vihnun dan awlsam deuh ti aron comment kain oma in comment ang kha karon ti chin don ni chu chu tiang ka vi chuan nung lo om ngai lo in ron ti a chuan a tha ka ti a kalom khop mai ron comment kha chuan ke po in kalo experience turin kan ti vet chin dona a that chuan karon soile ang tuna hian saron ka vi tur saron sial tlem ka kat dona karon vit chin don ni chu hi thima pitch ni a ka vit don ni hi tang hola no lai deuh hi thima pitch hi pani kan vitange kat na lai tur wang rewa ka kat ka vit chak sia thima pitch ha te kan kata chuan thima pink hi kan vit liang boka thima pink hi hei ka vit don ni hi thima hi vihnun hin har vera urial thima pink hi pani kan vit don boka chuan hei an bula je kan da nge chuan ta hianin hi Hawaii white ka vit don ni pani hi tlen chuan vi tur hi tam ve dewa ti mai la kat tur lai he kan kat deuh nual nge chuan panga vel ka kata hi foreign pital la var nya an vit deuh tu ang ve in chu hi kerala violet pakhat ma kala vi nam lo nya vit leng a hi a chuan trong chang vak om lo a trong sin te hau ka vit don ni kanita se chuan helahan blueberry ice kan vit bokang hi chu vi tur tam deuh kat kan ui vak to lo boka kat nual don ni chuan chuan hi chu ange baby pink na rang khanya kat tur om lo tlata hi chu tlem lu tu kama tang hi ka kat ngam hri lo ni chu pakhat hi kan kat ve hrim hrim nge ka vihnun tak miala hi an da sang ma ka ngi chau hi baby pink na rang chu hei chau hi ka vit don ni baby pink hi kan ti bok anga chuan ten ka da thlarang thlek chuan hian silver leaf baby pink hi kol fur me hi chip lo men kha chuma chuan hi spotted plus khania hi po hi kat to shila men kat tur lai pom to shilo chuan helai hian helai hianin hornbill orange kha uma hornbill orange kan kat don ni helai hian noi lampang kha kan vit ve ang hi po hi mo
ai kan vit ve ang tuna kan lo type kan lo ti chinang kan vi dan tur ang khan kan lo vit tran anga chuan hei in hmuang hianin a vi nan hian ka leiron man tur hi nge lei trao vai vut ni si lo balu kan ti ang chi balu sen mo balu var ang type deuh chi kha ani a chuan balu ka ti chuan balu tak tak ani chuang si lo lei vut balu te meng o khatiang chi khania man deuh khan ka fa ten in fiam na na khoi te u thil vi nan ka du ka te ka min ru khom saka a tharia wa kha cross vi nun te po kha hetiang lei ka siam ha ka vi nun khania chuan hei ko copy te ni a pakhat adum jok hi ka han cho pola chuan ka du to ka tam ti meng o in sa che po ni chuang lo khan ai in cho pot moi tok ang khan ka han pola chuan ka han vit do ni chuanin a vi nan hianin dispo no ang chi kha alang tlang ang chi kha ka hmang do na azung ron lang tlang hal ang kha mu theng hal ang kha ka du wangin alang tlang zela vi hi ka du to ni chumo chuan ka han cho pola ka du tok ang khan ka han cho pola chuan engma lei tha ka la pol lo ni chu lei pa ngai vai vut che pon ni lo ka sei thian dan chuan balu war chi kha ang ka ti ber balu war chi ang chi kha mo kha ang ka ti bera chuan ko pit nen ka cho pola chuanin kan lei ka thunanga ka vit top me don ani routing hormone po ka hmang don lem lawa awlsam the ang bera thil kan inzerti he tha ka ti thil hau tak kan inzerti ra training kan ti fu lei the chuang lo chu bang chuan simple method hi man war hi a tha ka ti enge hau tak lo the ang bera thil inzerti he tha ka ti ve me ni chumo chuan lei tak lei pa ngai topa po a vi the thawa ma sengin le ma lei tholeng deuh ka du na chan chu tui te kha pek kha a the don lawa ko pit kan tel chan po chuan a zung kai awlsam nan khan ka du boka lei muk deuh ai chuanin le ma lei thol deuh khan zung te po an thlak ma ang chu ti kha ngai dan ka nei ve ni chu chuan khan ko pit te po han tel na chan chu ni in nei kher lo po in tel kher po angai chuang lawa chung te po chu kan sei langanga chuan he tian kan thun mot molanga ka kat ho kha kan kat don ni kha ti rein hmang khanin kan vita ram pan moi pachwa wina ron comment ang kha kan han try ve don ni in chu tan khan in vi nun the dan te po kha lo da ve zel o comment section hi mang tang kai la ke ba chau ni lo midang tan po a tang kai theina tur anga kan in pui ton kha angai ve ni chumo saron tuimi te theu kan ni chuwang chuanin in du sak liam liam ila kan vi nun the dan berte in lo serve chur don na comment section lama khan ke po ka vi nun the dan ber chu le nget sa ka han vi khan ka tinung the em chuan ka vi nun tam jok po ani ti te po ka ron sei ve to chuanin rose hi chu hetiang ICU type hen ka vit ve thina saron tak hi chu vi lampang hi ka man hi ka inti thin lo wang hian ka boy pui lem lawa chuan ti hian tun tum chu saron vi nun lo thei lo dan kan practice ve le don ni kan zir ho ve le don ni chumo chuan in zir tur hlir ni kan ti kha hetian ka han vit loma thima te kan vit masa chuan in vi nun dan thadeu in thate po ron vit ron sei ula chuan rose kha hetiang type dewa hetia pota kan vi bottle ang te kan han khu khan aron chor sep ta na te kha chuan khatia bottle kan han lak son khan avoi le sul chen ni chu khatiang che keima experience ang che komena minon zot te po hain ama kha chu ti ngai na ka shebik lo ti khan kan khu ta chuan aron chor ta ni na te kha zung te po ron kai ta bottle kan khu na kan han lak son ro khan nisa te nan lo em phe chon avoi le ngal ti mai thin ta chuan chuanin nisa em lawa da a dei hlema da bottle kan phorwal po khan nisa la em tir lo kha ala himang ti kha ka ngai to chung te po chu kron thil ve le che u ni chu tuna po hetian kan han vitanga chuan tui kan da anga tui kan ti hu nuwa khanin bucketin kan chhina kan da top don ni chumo ro in nen eng angma se khami bucket khan aveng dona chuan enge an kan ti thile thodo nem kan enanga kan en hause langa chuan hei theng angin asial hau ka han kata in hau do chuan anung nge kan be se ni chumo chuwang chuan in hau do chuan in lo ho nga tlon te in kan in pedon nya ka vi hau chu baby pink na rang
te chuan thima peach le thima pink te chuan kerala petal hlai avar te chuan spotted splash te chuanin ange min ka thei le chuanin khatiang ho kha kan vitani chumo sang ka sei ka thei ngel to min te po chuan blueberry ice te mo chuan hawaii white te han kan ha kon han vit vele nok don ni a chuan enge mani kan an zelang ni lo an zelang o chuanin saron hi nia kan soi ve pa anga tia ka vi pa hian dik tak chuanin harani chu vihnun hi mo a sial ho phe chu tle ma sial tho si sial tuk lo te hi chu kan vit nung ve mol kai ni po hian ma segin sial tuk kho hi chu dik tak chuan an har thlota hemi thema pitch te hi ka vit no to ni chu pakhat ma hi vihnun kal nei lo ni chu mo ma se kan vi dan te po kha ICU type han ka vit vak lo ka ti kha mo ke chu saron hi chu ros hi chu ka vit nung thena ICU type ang khan chuan kan incubate kan tuam veka cho changin tui bottle ten kan khua changin polythene ten tian a chepa ton ang chi de han kan tia ati dan hi chu kan hre no lama sengin hun pek te hun nei te ngai em ani chuwang chuan tun tum chu vo in chu hei kan night off ani boka duty lo kara intan kan tan mo thil tha kan ron ti vele lokani hi kan vi nun vek chuan anom dan tur chu mo chuan lo hau chur don ne lom de ngen pe don ne chuan hei vo ina chuan saron vi nun nge dan kan han zir hawa kan han vit ve le nok mai don ni wa hi sur ve le trep to chu wang ka man mo de ta kan vit zok ni vit zok nga kan lei man kan sha lei balu de ang le ko kopit kan manga chuan hei ti hian karon entir nai le du deuh chu kan ya tian kan han kat ta a hna te kha kan han da thata a tam zok kha chuan a then khat hi chu a hna hi pai kol vek lo te hi a tha te khan ti vele a chuan a chan chu an thok na tur kha an ti awangin a then khat hna tlem te hi kan han zo vele nga chuan kan han vit vele don ani chuan hei ti hian a lei hi kan em muk em a ka balu ka lei da hi mo thian het takin kan em let le a che lo tur ang khan chuan kan ti khan kan han nem muk le a chuan hei ti hian then hi chu ka ti kong sa deuh to a hei te hi ti khan hna kha kan pai then lenga chuan a hna pai kol mul lo kha a tha ti te kha om le tip sang hi an ron ti chhuaka chuwang chuanin kan try ve zelang mi pon an ti nun thei chuan enga nge kan ti nun thei lo bi kang le kan ting tro chuwang chuanin kan try ve le ang hemi a adun lo fo chuan ti dan thar kan zong lenga routing hormone te kan lei ve lenga kan ti le ang routing hormone ka mong du tan po man thei thawa chuan amma aka vi dan ang type lo dein ka ron vita tun tum chu amor kha ama chuanin ka tipil then ni khamo tuna chuan engma tipil lawin ka vi na tur kha angai in ka ron vit to pani chu mo hei amor engma tipil om lo khan ka ziat lo ni chu ziat po khamo ka ron vit to pa hetianga ka vi han nong du jok men ka sha uluk taka ka vi hi an nong thei lo ni chu mo ka han bo hat sai chiam angte routing hormone mang angte ka han ti te po hi anung vek chong bik lo wang hian hetia awlsam ta ka kan vi pop hi hun te he lawa chuwang chuan ka support zong ta kania chuwang chuan kan ti vele me nge an don ni chuan tuna kan lo zo trep to kan kho na tur te kan lo na kan da na tur te chuan ti hianin ada na tur kan ngai to anga kan da anga hetian kan vi ho kha lo om ve sep ta then chu an ma ni pota te son ka da chan chu an ma ni pota da hian shat chan ola an lo nung palani po in chu mi chu ani ti khan shat pol te har ve ni chu mo ti hian ka han da an ma ni pota te ka vi to sa te kha ekerela violet ka vit boka ton trum chu ekerela violet amoi em a purple ang pa ngai khani lawa amoi bik to pani chu mo violet star te ka ti mai chin minga chuan hi bucket ang ni ta se hemi kan vi ang kha tian kan khup top don ni chu mo an ron soi don ang kha chuan ti hian kan vita tia khup top tur kha ni ta a practicalin karon ti zelang
tikhan kan khup to panga ase kha chu chunga kona se ema adang bucket pa ngai kan zong don ni bucket pa ngain kan da na tur taka kan da anga kan khupang kha kha anon sei dan chu ni ta engle ya po vitila bucketin ka khup to pa atia tikhan ro sur te na annan lo na tur khan tikhan kan vita kan lo vita kan da top me do ni chu ve ina ke ni pon chon he bucket chin te ka han manga da dan chan chu tui hi han khoi ngai lo tuin tlem tui ti lin hi ka du thina ka saron vi na hian mo tui le che te hi a thalo thina chu wang chuanin hian tui ka ti tling topa an hip char ta tui vale khan kan ti che a kan ti boy chen ni chu wang chuanin ti hian tui achunga tangin ka le topanga an mong lama tang khan an ron hip me do ni chu mo tui kha chuan bucketin kan khup don ni tikhan nun that du mel tro en rongat po hian an nungsa de win ki sha ai nungsa dang top to ti han mo hi chu te de hle ka bucket dang kan langa tianga khup top kha ni me tan ron soi dan kha chuan bucket dang kan la a chuanin ei adang po hi tlema atluk lo na na akum anga khan mo pot mong anga khan tui ka titling anga ka da le top me do ni heng po kha chuan kan ngai chang ang vo in hi July ni khatani a engtik nge zunga ron kai ti te kan enanga July ni khata kan saron vi kha August wela zunga kai manangem kan no thlir ze lang chuan he ro hi aron sur to a tikhan tuizem chunga ka da topa ka khup ta bucket chuan hazong kha vo in ta na kan video chu lo ni ase bye bye vek ule